ni amaherawhchu hei ai pui sui zawkin hei aia programme lian leh vantlang mipui nawlpui chhun en laiin miho in hian hian hun na miho hian hun kan la hmang tur ah pawh ngai ila kan beisei bawk a ni tih kha kan hriat phawt ah chuanin unit khanin party inlanna an rawn nei ang a chuanin chumi zawh an pahnih in hun tlang leh ang a Mizo nu leh unit khanin an pahnih khanin tih leh khan duh dawn a chawlh khan hun a hmasa a unit bik khanin party inlanna Han bei hmasa sela rawn buatsaih tute kha kan rawn sawm hmasa ni sela an kal zawngin hman dawn ila tha a ni. Khanin Zonu leh Zonu khanin unit hmingin an panin a rawn dah leh dawn a ni. Khanin unit lam atang khan citation lanna kan nei leh anga kha mi lar tu tur kha tunah kan pu lo ding chhuak leh sela citation lanna. Hman hmain kan chhiar chhuak hmasa nge lawmpuina Pu F Rodingliana Kum 2023 Mizoram General Election ah 21 Lengpui Constituency aiawh tura mla thlantin i nih hi kan lawmpui tak zet che a. Keini zpm Chiahpui Unit te hian kan bialtu mla i nih mai bakah ram tana mawhphurhna lian zawk Minister of State dinhmun pawimawh tak i chang thei hi ropui kan ti a. Kan chhuang tak zet che a ni tih entir nan he thuziak hi kan hlan a che. Kan bial leh ram tana hnathat a i thawh theih nan duhsakna kan hlan a che. Robinson-a Secretary, Zahmingthanga President, zpm Chiahpui Unit. Ngawr aw lawk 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 awle awle.